Le, tun tum chu kum thar lo thleng tur den chenin thawnthu kan ngaithla leh dawn a, thawnthu pathum kan ngaithla dawn a ni. A hmasa bera kan ngaihthlak tur hi Lili unau pathum tih kan ngaithla dawn a ni. He thawnthu hi RTC Lalduhawmin naupang thawnthu bu a siam kha min ti hre chhuak uai uai mai a, a inang chiah lo nangin in an riau na a nei a ni. RTC thawnthu te kha in lo ngaihthlak chuan in hre ngei in ka ring le. A hmasa ber kan lo ngaithla ang. Hmanlai hian unau hmeichhe pathum kawrfual hring ha thin hi an awm a, an unau thum chuan lal in mawi tak an cheng a, chu lal in chu lal in ropui tak mai a ni a, an lal pawh chu lal ropui tak mai a ni bawk a, lal in mawi tak mai a ni chiang a ni, a ceiling te chu lunghlu dum pawl chi leh lunghlu var chi a chei niin a chhuatah chuan carpet dup nuam tak velvet hring chi phah a ni bawk a. Chu lal inah chuan naupang dang tam tak te pawh an cheng ve a, nurse ngil nei tak mai Dame Nature-i an nei a, ani chuan an hnathawh tur theuh te chu tha taka an thawh theihna turin a tih dan tur te a zirtir thin a, an vai mai chuan lal ropui tak tan chuan thawh tur an nei theuh a ni. Chutianga In ropuiah chuan a chhunga chengte chu an hlim hle tur a ngaih a ni a. Mahse, chuti chung chuan unau hmeichhe pathum zinga pakhat erawh chu a hlim ve ngai reng reng lo thung a. Dame Nature-in a lo hrilh tawh angin engtik nia emaw chuan lal ropui tak mai chu a lo kal ang a, a tana hna tha taka an lo thawhsak avang chuan Lily tha tak tak te hnenah chuan kawrfual var leh rangkachak lallukhum a pe dawn a ni. Mahse, chu naupang chuan Lalpa a inpeih hunah leh a duh huna a lo kal mai tur chu a lungawi thei lo a ni. Sunbeam te chu infiam tura an lo kal apiangin a lu lo kun hniamin a lo inla hrang tlat thin a. A tawpah chuan a unaute infiampui mai tur chuan an kalsan leh nge nge thin a. Professor Rain A school a lo tawp a, hlim taka ruah mal far ten infiampui an tum te chuan ngeiawm tak tak hian in che nasa thei si, keimahin min awm tir mai mai rawh u a lo ti vin hlur zel a. Chuvang chuan Sunbeam ten an tih ang chuan a unaute infiampui turin an kalsan ve leh mai thin a ni. A chhan pawh a unaunu te pahnih chu mi zawng zawngin an ngainain an hmangaih a, Lily pakhat sual tak mai avang chuan pawi an ti thin hle a, mahse a lo than len ve zel theihna tur chuan an theih tawpin tanpui an tum thin a ni. Nikhat chu Lalpa ropui chuan an theih tawp an chhuah a ni tih a hmuh chuan an lawmman atan kawrfual var leh rangkachak la lukhum te chu an phu tawh a ni tih hmuhin pek a duh ta a. Tichuan, Lalina la lukhum te a pek theih nan chuan Lal inchhunga mite chu kai tho turin Sunbeam te chu a tir ta a. Anni chu an va lam lut a, an parda phen atang te chuan an va bih a, tukverh hnuai atang te chuan an thlawk lut a, a chhunga naupang zawng zawng te chu va fawpin an va kai tho ta a. Sunbeam hi awmzia ber chu ni zung tihna a niang chu. Chutah unau hmeichhia te kawr hring hlui tawh te chu hlih sakin kawr fual var thar an hak tir a, rangkachak hlanga siam lallukhum an khum tir bawk a. Chutah chiah chuan an unau nu lungawi ve thei lovi chuan tha taka hna lo thawk ve lo te kha pawi a ti em em mai a, tluin a lo vuai a, a boral ta a ni. Maple Tree Park ah chuan Madam Win leh sava chhungkua te chuan concert an buatsaih a, engkim mai chu hlimna in a khat a. Lily unau te chuan nileng in mi an lo lawm a, chuta mi lo kal te chuan an la lukhum an khum tak avang chuan an rawn lawmpui bawk a. Chung lawmpui tu te zingah chuan Wee Ruth-i a lo tel ve a, ani chuan. An thian damlo hnenah a hruai a, chu damlo kuta Lily te chu a va pek ve leh chuan damlo chu a lo nui a, a hnenah chuan an tawng hian mawi tak maiin khawngaihin Easter hmingin lam la ang che a ti a. Lalin mawi leh ropui taka Lalpa ropui tak fapain an tana a hnathawh sak zawng zawng te chu a hrilh ta a ni. Tih tur kan neih theuh, mahni duty theuh te kan tih loh hi chuanin a tawpah a buai tur chu keimahni bawk kan ni tih te pawh he thawn thu atang hian kan zir niin ka hria. Kan kuta kan hma kan tih tur lo tla hi chu tih ve hram hram zel hi a tha a ni. Kan tan mai ni lo midang te kan bul vel ami tan te pawh hianin ih hmuh nuam. Bula awm nuam te kan lo nih phah thei dawn a ni. Hei ka channel ah hianin thawnthu eng emaw zat ka dah tawh a, in lo la subscribe lo nih chuan khawngaih a min subscribe sak theuh turin ka rawn sawm bawk cheu a. Marawh chu tun hmang em em in ka rawn regular theih thin dawn lo vang erawh chuan pawi ka ti khawp mai. Ah record tawh laklawh sia ui bauh te chu i lo hrethiam tlang mai teh ang u, a dawt leh a kal daih teh ang. Buttercup gold tih kan ngaithla dawn a ni rangkachak buttercup buttercup chu pangpar chi khat mawi em em mai a ni. Bel chhunga rangkachak awm chhimbal tawpa thuhruk hi i lo hre ve tawh ngai em a ti a ni. Mi thenkhat chuan tunah pawh a awm niin an sawi thin a, mahse an sawi dik lo a ni. A chhan chu hmanah tawh khan mi tu emawin a la daih tawh a ni. Mahse engtia hmu mai nge a ni tih chu tuman an hre lo va, a chhan pawh mi tam tak ten an lo zawng ve nasa tawh thin a, mahse an zawng hmu thei ngai lo va, chu mai ni lovin chhimbal tawpna pawh an zawng hmu thei lo a ni. Ka sawi belh ve leh lawk duh. Hmanah kan thiante huanah hian ka nau nen hian kan kal ve a. Laklawh lai khan ruah sur avang khan thlamah khan kan tlan lut chho a, kan ke hi kan dah chhuak far a kan pathum chuan kan thu a. Ruah sur zo kha kan la kal mai lo a chhan chu la huh nasat em avang khan ka vawikhat tawnna thil a nia keimah chauh a nih loh avangin ka sawi huai ngam hle tih kha ka sawi bawk duh a ni. Chhimbal zam kha kan ke hmawr kan ke uai thlakna hmawrah khan a tawp kan hmu nih chu. Chutiang tawng chu in lo awm ve nge ve lo ka hre lo a chhimbar hmawr chhimbal hmawr hi. Hmuh ngaihna a awm theih pawh ka lo rin ngai lo a kan ke bul maiah khan a hmawr kan hmu anih chu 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 inti thei deuhin kan sawi tel ve anih chu. Chhimbal tawpna pawh an zawng hmu thei lo tih nia he thawnthuah hi chuan kei kha chuan keini kha chuan kan hmu tlat mai a ni kan ke bul maiah khan le kan chhunzawm leh ang chu bel a chhunga rangkachak awm Zawng hmutupa chuan a zawng hmu ni tih chu tumah hriat a duh lova, a chhan pawh chu a rangkachak pawisa chu an duh ve a hlauh vang a ni. Tichuan a thil hmuh chu a bag ah a khung a, a dar a bang liamin ramhnuai chhah tak lamah chuan thuk ru turin a pu ta daih mai nih chu. Chu bag chhungah chuan rangkachak bakah thil dang te reuh te a awm bawk a, chu pa chuan a hmanhmawh em avang chuan a hmuh hmaih hial a ni. Chu thil chu kua a ni a, chu pa chu a kal pah chuan chung gold coin te chu pakhat te te in hnim chungah chuan a thlauh zel a nih chu a rawn tla chhuak zel a, ramhnuai thing hmun a thlen chuan a pawisa zawng zawng te chu an bo vek a ni tih a hmuh ta a, tichuan hmanhmawh takin a zawng tur chuan a kir leh ta a, mahse thil mak tak mai a lo thleng ta a, midsummer night a midsummer night a nih avang chuan fairy zawng zawng te chu phul hmunah chuan an lo lam vel a. Anni ho chu mi te reuh te te fel tak tak mai hi an ni a, anni chuan thil dang zawng aiin uikawmna hi an hua a ni. Kan sawi belh leh lawk ang a, fairy tih hi vawikhat kha chu ka rawn sawi tawh a, ah Mizo tawnga kan han leh dawn hian lasi kan han tih leh mai thin hi a dik chiah lo a, ah dictionary hming kha ka hre tawh lo a, sapina English to Mizo dictionary a siamah khan lasi. A sawi fiahna kha chuan hetiang fairy tales kan han tih anga fairy hi ni ve lo a, Mizo in a lasi kan tih te kha chu a bikin pasal tha te chunga inlar bik sa an kah theihna tura tanpui tu te kha an ni a, henga fairy tales kan tih ang ho ah hi chuan pitar hnenah te naupang hnenah te pawh an inlar tel vek thei a, chu lovah ah pianphung hrang hrang te an nei a. Hei tuna mi ah phei chuan te reuh te te an ni tih a rawn lan hi chuan ih an an hnathawh te pawh mizo in a lasi kan tih nen te hi chuan a inang lem lo a chuvang chuan lasi tih a rawn dah hi ka hreh riau mai a fairy tih hi ka thawnthu apiangah chuan fairy tih hi ka rawn dah thin a ni tih kha kan sawi tel duh a chu sap pachal meuh pawhin lasi a sawi fiahna ah khan. Hetiang fairy tales a kan lasi sawi ang hi a tel reng reng lo a, chuvang chuan ka huai ve hle tih kha kan sawi tel bawk duh a ni. Le an zinga fairy te reuh te pakhat chuan hnim chunga thil tle ver ver hi a hmu ta a, a hma khan putar uikawm tak kal liam ta kha a lo hmu tawh a, a ro te zawng turin a lo let leh thuai ang tih pawh a hria a, a thuk ru veuh bo vek a nih chuan a tan awmzia a awm dawn lo tawp mai, midang zawng zawng tan pawh awmzia a awm lovang. Thil dang eng emaw ah ka chantir anga chu chuan mi rethei leh mi hausa te chungah hlimna a thlen dawn a ni, a ti a. Chu putar uikawm tak chuan phul hmun a rawn thlen chuan eng rangkachak pawisa mah a rawn hmu ta lo va. Mahse aiah chuan naupang te tan buttercup mawi par mawi tak mai rangkachak rawng eng lar nalh tak mai te chu a lo dah ta zawk a ni. Le tha khawp mai rangkachak kha chu ni seng aman putar khan a pum bilh ang a chu mai ni lovin a thuk ru dawn bawk sia hmang miah lo te pawn a thih san daih thei kha ha fairy khan a lo hrethiam te pawh a ni maithei pangpar hi chu mitin tana hlimna thlen tu te a lo ni bawk a chuvang chuan khang gold coin ho kha buttercup parah a lo chhuah vek tihna a nih chu a tawpna ber kan ngaithla leh anga chumi hmain a tawpah han a tawp tak a ti leh mai dawn ka tih kha chuvang chuanin thu kan belh leh zawk anga hei kum tluan sanghnih sawmhnih pahnih kan lo hmang zo dawn chu a ni ta reng mai a Christmas te Pathianin min veng him a min ah min hruai thleng a kan lo pel leh ta reng mai New Year kan hma bak leh ta a kum thar sanghnih sawmhnih pathumna chumi sanghnih sawmhnih pathumna chuan kan za vaiin Pathianin min veng min awmpui leh zel sela ih kum thar chi bei vek u tih kha ka rawn sawi ni e le kan thawnthu hnuhnung ber kan lo ngaithla ang New Year te reuh te tih kan ngaithla dawn a ni tukhat chu a vawt hle mai a Maurice-a chu a mutna khumah chuan a mumang atang chuan a rawn harh hlawl mai a a han ngaithla vang vang a. A tukverh chu rawn kik tu awm hian a hre deuh va, mahse thla chu eng hle mahsela Jack Frost chu a hnaah a buai nasa mai si a. Maurice chuan a tukverh darthlalang chhah tak kar atang chuan engmah a hmu thei lo va. Tichuan, mut la chhuak tak chung chuan a khum atangin chhukin tukverh chu a va hawng a, zawite hian, Tunge khatah khan awm? a han ti a, chutah aw sin tak mai hian keimah ka nia New Year te reuh te a ka ni e, haw haw mi zawng zawng hnena malsawmna ken sak vek ka lo intiam tawh a, mahse ka te nasa mai sia heng malsawmna te hi min sempui tu tur ka mamawh a ni, khawngaihin min lo kalpui thei ngem a ti a, Maurice chuan a a vawt ropui si ka khum lum takah ka let leh zawk ange a ti a. Chutih pah chuan Jack Frost chuan a rawn kal pel zuai a, a chutia a kal pel zuai pah chuan a khabe hnuaiah chuan a vur hnawihna brush chuan a rawn thai zauh zui bawk a. Jack Frost chu putar pakhat vur ang mai a vawt a ni a, vawt lutuk mai leh thil vawt taka thil vawt tak tak te a ti khal thei thin nia a sawi a ni maw. Chutah New Year te reuh te ah chuan a pawi lo, khawngaihin min pui zawk rawh a rawn ti leh a. Tichuan Maurice chuan hmanhmawh takin a kawr te chu a ha sawk sawk a, an kawtah chuan a chhuak ta a. Chutah chuan mipa naupang biang tai tak mai amah ai pawha te daih mai lo ding chu a va hmu ta a. Chu naupang chuan tawlai lir hnuh kal chi a chhunga thil that hmel tak tak a khat tlat mai a lo chelh chu a va hmu a. Chu tawlai lir pang lehlamah chuan hmangaihna tih hi a lo inziak a, a lehlamah chuan ngilneihna tih a lo inziak bawk a. New Year chuan Maurice lo chhuak chu lo hmuh ve leh chuan, Awle, tunah chuan min rawn hnuhpui rawh le, a lo ti a. Tichuan kawngpuiah chuan an hnuk dun ta a, tlangsang lamah chuan an hnuk chho zel a, a tawpah chuan sithlam hlui tawh tak mai awmna hi an thleng ta a. Chutah New Year te reuh te ah chuan helai hi kan hna hmasa ber thawhna tur chu nih hi a ti a. Maurice chuan mak tih hmel tak hian New Year chu a en deuh vang vang a, chutah eng nge awmzia a? Helaiah te chuan Kan hnena thawk thin putar bak tumah an che cheng an awm hleinem, fa la nei bawk si lo, a lo ti a. New Year chuan, Ka tanpuina a mamawh alawm, a chhan pawh puitling te pawh hian naupang te ang bawkin ngaihven hi an mamawh ve alawm. Nangin a in luhna kawngka hi suah dur khan lo thian fai la, chutih laiin keiin a malsawmna te chu ka tawlai lir atang hian ka lo la thlang e, a ti a. A kut te reuh te chu a buai ve hle mai a, thuamhnaw lum te Thing tuah tur te leh kum thar zan riah tur te chu a la a, chutih pah chuan aw kei hi new year te reuh te a ka nih hi ho ho heta hi vur chhir chungin ka lo kal e ka dar rawn thing ri chang ka dar rawn thing ri chang chang chungin chuvang chuan kawngka hi rawn hawng la min lo luh tir ta che tiin a zai a. Chu thawm hriat nuam tak mai a lo hriat velah chuan Putar Joe chuan kawngkhar chu a rawn hawng a, thil pek duhawm tak tak mai a hmuh veleh chuan lawm avangin a biangah chuan mittui a rawn luang a, a inchhunga a ken luh pah chuan zawi te hian zan inah hian hetah Lalpa duh tak chu a awm a ni a ti sap sap a. Tlang atanga an tlan thlak leh lai chuan Maurice chuan. Khawi lamah nge kan kal leh dawn a? tiin a zawt leh a. New Year te reuh tea chuan hmeichhe naupang damlo tan pangpar ken sak turin tiin a chhang leh a. Reilo teah chuan in te reuh te a var rawnga an cheiah hian an thleng ta a. Chutah chuan New Year te reuh tea chu ding ta a. Maurice chuan, Tinge a, hetah hi chuan kan puan thuitu hmeichhe naupang Bessie a cheng alawm, a damlo tih pawh ka lo hre hleinem, a ti a. New Year chuan, Han en la, tukverh te reuh te saw a inhawng a, sawt atang sawn pangpar sen no bawr hi i va vawm lut ang, a rawn harh hunah a ti lawm dawn asin. Ni engemaw zah chhung chu a hlim phah dawn alawm, a ti a. Tichuan hmanhmawh takin in hrang hrangah kalin malsawmna chu an dah zel a, Maurice chu tawlailir Maurice chuan, Tawlailir i nei tha hle mai, a chhung atangin thil i lak chhuah hnem hmel hle tawh na a, a zo thei chuang bawk si lo, a lo ti a. New Year chuan, I ti dik alawm, Maurice. Hmangaihna leh ngilneihna hi chuan tawp chin a nei hleinem. Mite ka hmangaih chhung leh an chunga ka ngilneih duh chhung chuan ka tawlailir hi a khat reng a ni mai. Mi tanpui tur ka hmuh zawh loh hma loh chuan a ruak thei ngai lovang. Nitina malsawmna ka semna a min kalpui ziah chuan kum rei tak chhung i hlim zia i hre mai ang, a ti a. Chutih lai chuan tuemaw hian A Happy New Year a rawn ti a. Maurice chuan a khumah a lo awm reng a ni tih a inhre ta a. A unaunu chu nui sang chung hian kawngkhar bulah chuan a lo ding a, Mumang nuam deuh i lo mang em? a rawn ti a. Maurice chuan, Tinge? Khawiah nge New Year te reuh te a kha? Ka bulah khan a awm reng si a, a ti chhuak phawng mai a. A u chuan, Ka nu pindanah lo kal la, ka nu pindanah lo kal la, eng thil nge a pek che tih chu i hmu mai ang, a ti a. A va kal chuan naute mutna khum var vur bawh ang taka siam chhungah chuan no sen te tak mai a unaupa tur ngei mai chu a va hmu ta a. New Year a thil pek ngei mai chu chuta Maurice-a A han hlim zia mai chu. Mahse, a mumanga New Year te reuh te kha a theihnghilh hauh lova, Putar Joe leh Bessie te pawhin thil pek an dawng bawk a. Maurice chuan theih tawpin tangkai a tum ta a, a theih pa tawpin a thiante zawng zawng pawh tihhlim vek a tum bawk a. A chhan pawh New Year hlim tak mai a lo kal vang a ni. Le, thawnthu tha tak mai niin ka hria. Kan rin loh tak tak te pawh hianin thil pek dawn te an chunga that kan chhuah theih an lo mamawh ve hle tih he thawnthu atang hian kan zir chhuak a ni. Awle khati zawng kha tun tuma kan thawnthu ngaihthlak thei ni e tawp ta.